kumsang ni som nga pali ni in planet Niflheim alo langa puk chunga vurin a me khongvek miki chu aron harhlol a thermal system le midanga biak po theina chu a function to lo ti a shezui chunglama ship pakhat ron thlokin a chian pa timoa alo ni hlau ila thinange aron tia aron chan chuak mai done moti lain ral thuam chartuma ronin khai thalek alo nia an print le don tho chelom ti in ain khai chho san le dai miki po chuan a puinangin atum zui lem lo chuta alien thil nongra pomset an ron langa thitura ainda ngal top thilom zia chu hetiang he ni technology changkang tak body printing machine anti mang chuan miki chu a thiapiangin an print chuak le mai chin alo nia a thil ton le a shiat na te chu brick device a chuan khol khomin an update nuwa a taksa thara chuan an upload le mai zela he technology hi khovel lama phei chuan khabur ni in space a chau man phal ani ti chuan miki te ang hi expendable ti in an vo a experiment hlom tak tak en chin nana man ni in a mission chu shi om tuar chunga thi non tluk ani deuh ber mai voi khat phei chu spaceship pona repair na thok tura tir chua ania ma se dot vek lo ni in radiation level sang tak ma a ain expose nuwa a thi ma in radiation in ataksa na a thodan symptoms zong chu report turin an ron ti akut kor chu phel turin an ron ti le a thuoi taka phel atum lai mekin ship thir them leng chuan aron chok bung mok scientist te chuan enga ma ngai lovin wan thuan puinan tak an la mang zui chumi nuwa print le ania akut bung ta kha a thli thlai ma saber chutakara scientist te chuan minute som panga chau damna hun anei tur thu an ron la shil ta deuh miki chuan ngoi rengin a blood sample an lak lai te chuan ado hle a ma se ni na taka chuan shiom tuar chunga thi non sek mai chu atum rengwang ani bi khau lova kumlikal ta khan a chian pa timo chuan macaron dor a hon theinan lon pok turin alo min pek ani ome ma se an hlotling le ta silo chuta zui ni in ba anon thing thuaya lon sha khau to pa darius blank bola chhuai ni in an mulai ngei chuan mi pakhat chu chain show mangin an that zui lon an rol thailo ani chuan an mabak ve thawani ti an shethiama khovel chwa san mai chu an tlan chiat theina kong omchun nia nga yin planet danga in ben beltum space expedition chu an apply ve ta roi mai mitam tak expedition a chuan an ron tel ve nge khovel chwa san chu an du furani he expedition hi congressman Kenneth Marshall Whitewood ania voi ni lai election a po lotling zo to lo ni in sa khwana lampol ama support tu tele corporation shang te sponsorship mangin he mission hi kalpui tumani timo chuan learners permit alo nei ve te miala flitter pilot turangin ain ziak lut thei hlau mai miki ero thiam thil le qualification engma nei ve heklo enge ani po shechiang manglovin expendable application form chu a the lut ve ngot adil na the lut chu an lo pom chiang hle representative nula pakhat chuan ichhiar chiang meu mo a hantia miki chuan o chiare alo ti ve mai bok nula chuan an body printing machine na tho dan le an nom pe na tur cycler teng chungchang te chu a shil fiamol mola ma se asam rim mul chuan miki ngai tuana chu shwai pengin a thu soi te po chu engma abenga lut lo taksathar anei le hunatan a full biodata chu scan turin khola chuan norlu ania brick device a chuan a shiat reng na te chu backup ni in damdoi chi khatin a chiu le a chu chuan a thil lo ton to thil tam tak chu shiat chhuat tirin anu in car a khal mek laya a kut thleilu tukin baton sen alo me awanga car accident a anu a boral dan te chu chiang takin a shet chhuak le a lung chet takin a trap zui nula chuan expendable program chu arin to kani ti fianan amale ma inkap turin aron latita deuh miki chuan thilom zia tak tak la she heklo a hlau em a nula chuan I hna turani hi ti in a shil non le miki wan angin engemaw chen chung chu hun a hmang chawa van boruaka an thangrei tel tela anei tur sem chin tela chu atlem tual mai box si a ruga lak bel an tumani vai chuan
alarm a ring hala ni mai spaceship how to pa ber Kenneth Marshall chu cafeteria chuan anupui yil fight anen an ronin lana mi puite chuan ngai san mel takin kutan lo beng zui dur Kenneth chuan an tumram ber planet Niflheim an thlen ma chu eile in tepo ranchem taka an semria ngai thu aron soya tha an sen thlon lo nan mi pat mai chiat na chu man khap tlat ani bok amai ro chu an tumram an thlen vele in tha pun chu an ti ngei tur ani thu asoi thung ani mi pui kut beng dur kara mi ki chuan security agent na shai chu atong hlau maya abula lo thutirin ngai tur te chu alo semve in po ton ngal hle in anin ngai zong zuya an pu dan siam te po chu an pui sa velem lo ni na lang mi ki chu na shai chuan hun har saber ato lai po in akal san ngai lawa ani yang te lul adu ve thei chumak ati zok hle crew member mol ve tak ten mikia an treat fo dan te chu ngai thei lovin a thlawang a hauna lama shemte po an to phara prap changa oma a thik thu po pe chle in nuladangin an mit mai dewa a shiat phei chuan a in rol thuai kumli zet jin kong an zo nuwa planet Niflheim chu an thleng ve thei ta miki chu thon chwa masak ber ania a helmet te chu phel tur le boraka virus som ang te chu hi blood kok turin an ron ti virus chu alo nge ya miki chuan anat na chu a thi pui le ta vaccine siam chwa ani theinan experiment chu voitam an nei puya voi khat phei chu a thi to emo an ti nuwa alo le dam check chu ni in ma se bul lo ang mai in an pai thazui tho ti chuan voi som paruk zet a thi non on nuwa miki 17 an print chwale meu chuan vaccine chu an hu chuak thei hlau oxygen mask tel lovin vuram planet a chuan an tei chuak thei ta aram leilung thli thlai tura tir chwa zinga miki chu atel vele a puk zau tak chunga an valu chuan an bei seilok hau lovin thil nungra pom zet te chuan an ron bei thut asilai a me pona lama vuron tla chuan an member pakhat Jennifer chu adel hlumpal hlau le ngal Marshall chuan miki nena nangma zok hi thi turini sin ti in ashok ta chiama footage a hmu tangin chung thil nung te chu creepers ti in avwa zui miki a shemnan ani din ration chu ti tlem sak ania creeper sample a hmu ma chu pon khovot noya darka rei tak na an tho tir zui bok ti mo chuan ei tur bei tham tak aron thlak saka chuta adin na chu apan dewa wangin puka atla thladuk mai hei hi adira sin kan hmu tak khani ni khoshilovin enge mo chen a om nuwa aron har chwale meu chuan atla hlum lo chu makpo ati zok hle voitam thi to ma se thina chu ngaya anei thei meu lo alien thil nung lian le ra pom zet chuan adol do nemo ati lain amei mang chuan a hnuk ta shua ate zok te po chuan tinat antum hau lo mai le reprint photo ani wangin asa chu an ten dewani te a ring rum thil nung te chuan puk pona an the chhuaka an sham dan mak tak chu miki chuan biak po tum ni om tak hian an zir le ri thul anin thiar fi hlim san nuwa lungphur chak chu va mo fu in apakai thuaya na thokte an boi nak lan chuan a thom hno te thlakin a room a panding hal ma sele a khoma a han tluzal chia chu puka khan a thi to angain version thar an lo reprint le dei to chuni in miki 17 le 18 anom tareng mai miki 18 chu azia adang lam viau le ngal chutia pahnia dam chu dan phallo ani wangin 18 zok chuan thi to tur ini sin ti in a beizuya dumbbell mang chuan avom thal der hetia dan phallo ani chan chu technology an hu chwa chantira thil thleng dei to ania machine hu chuak tu scientist zinga pakhat elena chuan ama le ama lowin printin tual tha nante alo mangani ome pakhat children show a om lain pakhatin tual alo thata man chwa ani nuwa po rong taka tual thana ala thleng fo elen pathum na chu an man le a ti chuan cloning chu khovela khaptlat ania
Space a po pakhat ayatam multiples an omani chuan pakhat zok chu dabaw ani yang tiin dan khau tak an siam ta ni. Miki 18 le 17 te chu damzok ni in chu in anin beizui. 17 chuan aversion therapiang an mizia ai nan lo thu na shain a soichin te kha a shet chuak wara. 18 chu anon rong shet. 17 chu cyclara peitumin anur chiama. 17 chuan an dam ve thainan in biak rem pui ngia latum thi a hlau ai chu 18 chuan a shet hiam thailo. Miki 17 ngai dana ero 18 a to sia ama zok a thi ni chuan thilen tak to tura ai ngai tlata ladam ve chu aduni. Mase 18 chu in biak rem pui thayani lo anur liam chip to tia midang thom sia in abiru pui thuaya. Timolek lo ni in dan phal lo jak chikhat alo zwar vel ni om takani. Miki 18 chuan timo chu a horiawa va beizuin cyclara peitlak atum le tamai. 17 ero chuan ka thian nei chun ti in aron chan ve bok. Timo chu alo len hamtang ve choka. 17 anop shep nuwa thirling nen 18 chuan ron nor liam atum le sham. Chuta na shaite an ron chuklol. 18 chuan timo chu engma soilo turin a vozuya. Anin po chuan nuwa timo po in bolhlo apay nalama atlak palthu a soi ve zai. 17 chuan bang phena alo thli renga. 18 in abial no akwa vel dan chu lo mu ve karin a thik lutuk chu a chap lo chau. Va zui atum nalama Canada advisor chuan alo tidinga. Canada private dinner party ya sombik ani thu lo shilin an lo shwai peng dai. Kar khat chuang chokopora a ito lo wangin Miki chuan a buana. Canada po in do sakmel takyan Jennifer Thina awanga a shok chiam awang khan ngaidam adil le no. Kai po chu somve ania. Canada tenu pa chuan a chian no Thina an torpui zia le ani ang misial chu planet leilung an lua huna po chithla punnan atlin tok le thute an soya. Kai ro chu alom vaklo. Chu nau pai na chulang chawin mo min ngaya ati khum ve sak anu puil fight chuan aron phat moi sak ngal zung chuta Jennifer ritan chong China an nei mek lain Miki chu aron luak ta chiama chuata chuan avial tangot ngot mai medical team te chuan anron poi pui thuaya. Miki sa ya chuan experimenatan growth hormone chu an lo tela chu side effect wang chu lo ni in artificial meat an sasiam chop chu en chinnan an lo mangani. Mikia an dim lo dan chu kai chuan ngai theilovin Kenneth chu a tong zui. Kenneth ero chuan expendable te chu dim vak an ngai lo thu alo shil zek. Painkiller manga an han chiu po chuan omzia anei theibok si lo. Kenneth chuan ka hlum mai atum anu puila in carpeta thisen aka yang ti hlawin aron hlim thul. Mase Miki chuan azia to thu aron soi hlawa kai chuan rang takin ain thiar filin puitani. Kai ruma chuan Miki chu a intifaya kai chu achunga a thakhop mai thina chu engtiang chiange ni azota. Miki chuan thina chu hlaom le hupur om tak a huat ber thilani thu in alo chang an pani chuan anin nai sot ta viau mai. Mase Miki chuan na shai chu she chuak zokin atlan chuak le ngal thoi arum avalu chia chu na shai chuan 17 ani ti alo shengal maka po lo ngai lem lovin a number te chu alo zia saka 18 chuan damdoi alo ti pui chuni in idu vm an lo ti ham mai chuta an pathuma anom lai chu kai chuan aron phok thut a report lawin na shai chuan aron zui thuaya lelama tlon pani te chuan Canada talk show chu TV ya an lo ena 18 chuan dinner party chungchang chu zotin thil thendan a han shiat meu chuan 17 chu tlozel zul ati ema Canada chu a hozwal tul bok lelama kaila lo doilo Miki 17 zok chu a pe phalani chuan a report lo tur thu alo soya na sha chu a sangal phat Miki 17 le 18 chu mi pakhat Chenshan thailo kata anni alo ti ve tlat bok Miki 18 thin rim thut chuan Canada chu silai nen tha atum tamaya 17 in thilom zia a shil nuwa na shaite nen dan tumin an zui ve ngal
cafeteria lama Kenneth chuan lunglian chu lo zai phel tirin an hming an chhut kai na tur Black Diamond chu alo pho chuak ve me ka masele lungkorong achang chuan creepers note aron wak chuak thut mai crew member te chu an chi aina sa hle chumi kara Mickey 18 chuan Kenneth aron ka atum chu member pakhat chuan alo dang mana na shai te po an ron thleng zui Kenneth chuan 17 le scientist te hena thil nung chu manvat turin thu a petor tora an chai fe nuwa an man thai sham mase 18 chuan silai nen aron tin le 17 le na shai ten an ron dang man hlau chuta creepers note dang aron chuak le a Kenneth thupe kangin security te chuan an kap dar ta chiama a thi chiang hle Mickey te ero multiples dan bo chia an ni ti chu alang ta vek sia 18 chuan tha alo tum bok nen Kenneth chu thin rim hle in an vai chuan aman tir ta mak mai ni na shai chuan 18 hena creeper ka atum wanga silai lek ani thu soimai turin menya la tuma ani la lo lu lul ngangin thil shilin omzia nei lo Mickey 17 chuan creepers ten ti nat an tum lo wanga dam kho chuak ve chau ani thu chu asoya chu thu chuan na shai chu chong hle in science team lama kan report watangai ni chu atia chuta timo le akit bok kha an ron lut le Dires blank ka chuan ship chunga an mani zong chuak tu tur tirka alo nei reng chuni in timo hne na chuan vo khana le kha an lo pe a tha adu lo ni chuan Mickey tak sapeng shang shang a zaibun saklai chu thala a video file chu thon turin an lo ti ni ome chapura ngai dam dil chungin ti tak tak atum le ngal mase Mickey 18 chu 17 aya aronin pe a rem chang a mu vele timo kit chu bei thutin na shai chuan taser gun le chabi chu alo chu ve bok an chua vele na shai thin rim le tuk chuan timo chu tha atum zet na a 17 chuan tilo turin aron khap chuta security te an ron thleng zuya Kenneth chuan mitang te chu a hne na shwai turin aron tirani corridora an pheina lama creepers te chuan an ship chu an lo hwal khat vek to ni ti an hmuwa creepers te sham dan mak tak chu Dr. Dorothy chuan omzia nei ngai ringin alo zir chiang ve mek bok sauce at sil Kenneth no puila chuan creepers naute mai chu lo tan bun sakin sauce siam nan alo mang thul cycle room a chuan mitang te chu an ron shwai thlenga Kenneth chuan tunge 18 zok ti pa in thirling chuan Mickey 18 chu aron nor ngal sok brick device an memory backup te chu a delete tira Mickey ate chu atu zok boni se reprint le atum to lo Kenneth chuan alien telaka chuan indona pon atum zuya na shai chu lo enroll watin leilung lo masatu zok an nia keini hi alien zok chu kan ni ti in creepers te chu an mani an inven wang chau ani thule Mickey 17 po an mani chan chua ani thu aron soya Kenneth chuan deu so tak hian bol hlo hlom te chu tunge ei du bi kang alo ti khum vel mai Dorothy chuan an biak po theina tur translator a siam mek thu a han soi te chuan alo ngai ne plea creepers no te chuan chilaron chak khum zui a thin rim lu tuk chuan creepers no te chu cyclara chuan thak atum tamaya abana shui morlam chu a thla rualin na shai chuan aron se bet wat a chet dan non rok tak chu security pakhat chuan alo record ani ti a she haulo Kenneth chuan creepers te tha chimi vek na tur guest tur hlom tak chu ron lek chuak turin atia ama ang che poi sak nei lo anu poi ro chuan rotna dang aron siam thung Mickey 17 le 18 te chu an tir chuak anga creepers mai ron hon sak nem thei tu zok chu an zu anga tlan chiat an tumani vai chuan an ve chabom an kam chu an me po sak mai don ani ponan chu anuwa Dorothy chuan translator chu aron beya ti chuan creepers tam takara an leader ber kha an zong tangat ngata an mu vele Mickey 17 chuan translator mangin a be thei hlau mai creeper pui chuan anote an shen mek chu an ron chhuwa wat lawani chuan an tha chimi vek tur thu asoya anote pakhat chok an tha saktak non na aya mishing pakhat non na a phut ve bokani chuta okisang tak mangin an sham tat chiama voti ti hian an orol chhuwa mang chuan mishing te chu
ol samtea an tha chimi vek thei thu a shil non le ship lama po Canada te chuan creepers te chu biak po thei an ni ti an she thiam zui 17 chuan screen lam hoin sign aron siama creepers no te chu chua zalen vat tur ati na ni ti na shai chuan a she thiam mai lelama Canada advisor chuan apu chu lo fui porin history a chuang reng to tur creepers ho an tha chimi na chuan alien te leader ma ange thu soina te neya pen chuak ve turin alo fuya choi moile lan sar du ti taka Canada chuan tha lo ti hle in camera crew le squad chen khat tenen anin khal chuak ve ngal mai bok na shai chuan hun rem chang a mu ve le yil fai chu kherbet thutin tim te hne na chuan alien no te chu chua wat turin atia yil fai la chu na shai chuan a thla rual rualin alien no te an khaina shui lo chel bet tu agency ka kut chu a zai ka sakloka na shai chu aron cherang ban hlau tim te chuan yil fai chu silai nen an dang bet zui pon lama creepers te chu anin hlom khom ta tup tupa a khoi ber nge an leader chu shiat shan thei ani lo wangin ne na hla do cham tum Canada chuan ka ma sak ber tur a she thei lok lo na shai chuan creepers no te chu aron tlan chwa pui thuaya Miki 17 nen anin to vele apui ne na chuan an pekir le tani Canada do theina chuan atlin talo Amazona creepers oma piang chu kap to mai turin alo tia masele rocket an kap chuak don sia tia Miki 18 chu aron zuang chuak thut ave sa chuan bom kam ani wangin Canada advisor chuan rocket chu alo poison man hlo Canada chuan asilai nen aka chun zom zela wangin anaw te chuan an tlan chiat san nal nal Miki 18 chu traka aron zuan kai vele Canada chu beizuin anor beta creepers puin mishing nun na pakhat angiat angin 17 le na shai te chu aron mangtha te ya bom chu met puakin a thi chil ta rup mai ni chung zong zong chu a thlen nuwa gil fai chu mi awar ta dani in ama lema ain that zui ani ome dan bo chiat na in nam noi zong zong te chu rei tak chal nei pui an neya tharuk aliam le meu chuan chua zalen le ni in na shai chu an leader tharatan thlantlin ania timo po doria satir ka in tha atum nalama lo be letin saikara chuan alo nam thlathei hlau mai zan khat chu in chunglama Miki chu han chawin gil fai chuan Canada chu alo print chuak le lai a han hu lol maya a thil mu chu arab tak zet mase a hlona chu lo do letin expendable ani wanga alo tor to na a anxiety tele chung mangchia lakata chu in thing har le in a hun kal to in ti boy tir chu atum to lo na shai le Miki te zara colony ralmong tak chu din ania creepers tenen po in be po rengin an sham dan rimak tak mishing thina ang hiala an ngai po kha ti thainan an ti der mai mai chu lo ni in ti chuan expendable program chu nol mak ania Miki chuan baton a me rualin machine chu apuak dar ta vek mai ni